tuntuma kan ngai thlak tur hi Jim Corbett-a Sakei Kah Thu ti ania a Letlingtu hi F Chhawnmanga ani Man Eater of Champawat Sakei Huai Champawat Sakei rang chanchin ka hriat voi khatna chu Eddie Knowles ne na malani rama kan ram chu tumin ani Eddie chu pasal thaming thang ani ba ka ram chu le sapel chungchang ti soitur hi ngai thlak pe chung chuan ani mai ome miwan neighbor te zinga mi ani hial omasin asilai chu kanat le ka diklama tu silai mai na tluklova a unau te zinga pakhat chu India rama silai kap thiam ber ania pakhat le chu Indian Army ya tennis khel thiam ber ani bok chu tiang mi ani awang chuan amak pa pakhat India rama sakap thei ber anti chu sarkarin Champawat Sakei rang be turin an thlang chuak ti min han ril chuan chu Sakei dam chung ni chu atoi hle to don ani ti ka hrengal maya nima sela achan le wang sui lei thei silovin chu Sakei chu alola dam ta cheu mai ti kumli nuan nai ni tal khuwa ka watlo tumin ka hrele ta si a chu baka chu Sakei chuan sarkar ho tu te atimang ang em to ani ti te po ka wa hrele ta zel ani loman te an phala sakap mi them thiam te po an lo ruai to a almora khu atangin gurkhali mi huai sen rual te po an lo tir chuak to a ma se chuti chung chuan ami hring se hlum chu an lapung chho tual mai ani he Sakei sual hi Nepal rama alo chema sa to a mi zani lai alo se to nuin Nepali mi ho engemozat intiam rualin India rama an ron not thla alo nia Uttar Pradesh state ta Kumaon district chunga acheng ta ani Kumaon rama aom nu hian kumli chungin mi hring zani le somthum pali alo se le man to ani Nainital khuwa ka thlen nu rei lo te a chuan borsap berthautan minron thlo a ani hi a rechiang tu apiang in an ngai na a ani point mi puimang ang chu a khongai ve si a chu wang chuan ani he sarang be tura ami som na po chu kalo pom ve tak mai ni ami se chanchin an ron thlen le huna pianga Champawat lampan ngal wat turin ka in tiam ta ani borsap ne na chuan thu pahni chia karota pakhat chu sarkarin loman an phal chu sut le ro se ti le apahni na chu pasal tha an roi lai zong ko kir vek ni ro se ti thu te hi ani heng thu karot na chan te hi chu soingai lovin in hre thewanga pasal tha dik tak chuan loman umin thil an tilo ti le in ral sual pal a om thei ti te chu kan hre theu ome heng karot na te hi an rem ti ta ani chorkar khat nuwa chuan borsap chu jing deuh taka hian a ron lenga dabi dhura le dhunagat kho inkar khot te deuh pakhat pali khuwa antia Sakei meiche pakhat a se le ta ti thumin ron ril ta ri rum thila chet ran theinan ti in hlofa mi paruklai ka lo ruai sa to a chung mi te chuan ka bung ruamin phur saka tu thuan ei kham ve le kan chuak ta ngala ani khanna chuan mel som pasari kan kala dura khuwa kan riaka atuk jing cho ei lovin kan kala mornaula khuwa jing cho kan han eya dabi dhura kan riak luta atuka chuan kan chuak le a tlailama pali khuwa chu kan thleng ta a Sakei meichi a se ni atang ani nga ni chi ani chu khuwa mi hring te chu somnga vel tur chau an ni a kan thlen chuan ni po ala tlalo na in mi pui chu an mani in chung thewa an lo in kal nan hloma ka hoten tuala ya mei an chem a thingpui no ka dom nuwa chau amal malin an lo chuaka mi an ron mai vengam tro kani min hril dan chuan ninga chung chu tuma tuala ya an chuak ngam lova an zun le ek tak mial po daya an in thiar ngam lo ani ome chu han en reng po in alang renga ei tur tak mial po an lo dap ngam lova chonge ya thi mabakin an lo thu ani ti te min lo hrila Sakei chu chulai naya chuan ala chambang ni na langa achan chu zana kongpui dunga a huk thina chumini nge ya po chuan khomonga thlo lai faya ama tak an mubok ti an lo soya an kho ho tu pa headman chuan in pakhat min lo ti ratuma ma se mi pariat lai kan nia kan tot dona chubaka kongka chun chu zun le ek lir na tual nen chuan a in mai sia chu wangin ke chuan ponaria ka thlang ta zoka ka hote nen zan ria mu malwak lo kan ei nu chuan an ni chu in chunga ka khar khip ta hloma keiro chu Sakei huk thin na kalkong sira chuan thingkung hengin konglam hoi chuan ka thuta ani khuami te chuan
hemi kong dunga hian Sakei chu awak vel thin ti an soya zan thla en that lai tak ani boka min mu masak lo mial chuan ka kap theima na ka ti dewani sachang hian voi tam tak rama ka riak thina ma se Sakei rang mi ring se mang tunami ang hi chu voi khat ma kala chang ngai thung lo kamazon taka kalkong chu a eng thale nain asir thing buk te chuan kong sir chu a hlia thim vek thunga thi a han thot chang chuan thing buk ning chuan dai hlim chu ati cheve si a Sakei som rol hian min ron panta emoti a ol hle chu ti taka mun hlo oma ka han thu tamai chu ka in chhir rum ruma ka kha ain khong der maya ka hlo wange a vo wang ti hriat a har hle a ain form ke mani ang chu zing vot taka coffee nga lo cha chuan ka khu pa ka lu ka ngata ka muta chuak ta a darkar khat nuwa ka hoten min ron mu po chuan ka lo lamu hi rani ome Sakei chanchin kha chu a mel po ka mulova a thom po ka hre hek lo khuwa ka lu le chuan nungdama kala om chu mak an ti mel hle maya Sakei mi a se thin na hmuna chuan min hruai turin ka ngen hloma tu main zudu hau lova an tual hung chunga tang chuan ami se na nung ber ka kal chan a se na hmun chu min ko mu ta a an khuwa tanga thlang lama tlang panga hian ania chuta telve meichia som pani don lai te chuan bong cho tan sa so thing na an la hloma akunga an lona azar an sa thlazela henu asse a hi chu adu tok arot nuin a chuk don ta a leathen main Sakei chuan a ke a alo mana a pothlata ani ome alona thing hi luikor fitli le ka thu bula ania luikor tang chuan Sakei chu aron dinga a ke a amana a pota meichia chuan avon chu a thla du mai bik lo na in avuni na tuar lova a pothlata a Sakei chuan a ke chu a thla a meichia chu a thodona chuti lai tak chuan a ngonga a se le ta a se rum nu chuan korra le lama a zuan chho puya nimbuk zinga alu pui ta dai ani heng thil zong hi a thinglon pui pahnih te le a thian dang te zong po chuan an hmu vek ka ni ome Sakei na mi se a kal liam pui nu chuan meiche thlabar em rual chu khuwa baklengin an tlan ho ta ani mi paho na thok po cho chhun ei tura an lo hon vel lai ania anin som khoma bel ruak le trin ruak te khuang le dar le ari beng seng theya piang te la khomin a hu hovin nan chuak ta a mi pain man ruaya meichia in an zuya an rita bung ve maya korten zu thlen chuan engtin nge ni zelam tin an hanin ngai tu a chuti lai tak chuan ra le lam lungvom phak le ka tang chuan ke pui chu aron rum ta tak taka mi pui ho chu voi le khata an tle ho ta hum mai ani an thoha a han dam deuh nu chuan pakhat khatin anin dem tona a hnuwa chuan anin hnial luai tamaya atopa chuan kal le an rota a voithum zet chu luikor thleng chuan an zukala a voithum na chuan an zinga silai keng om chun chuan van lam hoin silai chu a met puak tangot maya chu vele chuan le keipui chu aron huk ta dum maya chu ta tang chuan chan chuan na chu an ban san ta alo ni silai keng tupa chu engtizia a van lama a silai chu met puak nge ani ti ka zota ani chuan Sakei thin rim to na kalaya kawaka fu palwai chuan keima hi min ron se mai dona sin atita a chumi tu ka chuan darkar thum lai chu khoche vel kalhual nan ka manga Sakei nu ma mu ka be se ya ama takwa mu po ka in be se na in ka hu phur hle bokani mun khatla ya phei chuan wala rual ka pho ka anrak thom ka han re thut mai chu kalung phu a chol trep in ka ria ka ho ten thing bula ka ei tur min lo chopa ka han ei zova an kho ho tu pa chu alo kala an mi pa te bu seng chunga lo veng him turin min ron nge na a soidan chuan ka omlaya bu an seng lo chuan seng lovin ariral mai don ni na soi darkar chan ve nuwa chuan rifle in ka veng ta hloma an bu chu an seng tamur mur maya ka ho te poin an seng pui ve nge a tlailama chuan lo nga zet an seng zo tamaya inbul hnaya lo zim deuh pahnih chauh seng loin an hnu chia chu a hu phur om to lo ve an ti ani indang pakhat min pek bel le a chu keima tan liau bik ania kongkhara chuan hling bon ka tron bet trewa zang masa ka mu that lo ai zong chu ka mu hil ta a
an zinga ka om nu chuan engemaw chen chu an thla amuang ta dewa khuchungah chuan an veiwa ngam ta a zun le ek thiarna po a hlata dewa ma se ram hnuai min hruai vel tura ka somna chu an la ongam chuang lo fo an ni hi chuan ramchin an hrechianga sakei om du na turte a hniak lan theina tur hmun te po an hriat ngei ka ringa he sakei hi keipuy ani ti chu ka hria a au pa nge no pang ti te anu nge ani apa ti te ka hre thei lova chung zong zong chu a hniak atanga hriat thei vek ani sia chumi tu ka chuan an headman hena ka hote ta na sathar ka ka du thu ka soya min ko mu tu anom chuan khuwa mi te tan po pahnih ka ke veang ti ka hrila an khuwa chu tlang dung sei tak chagle thlang zonga in kham pheya a oma an kho bulloka marlama chuan kham chhordo in cher chuan a oma chulai kham chhordo chuan sathar chu an tam mai ti min hril ani mi engemaw zatin min zui an du a ma se pathum chau ka thlang chuaka chumi te nen chuan kan kalta a manzana sakei ka chana kongpui kha tlangdung zui zongin akala chumi chu kan thla a tlangdung hriam deuh bir deuh maya min supuya dingle veya sathar chu kamel pa zelna in ka hmulem lova melchan vevel kan suklak nu chuan korpani infin nalai kan zu thlengta a chulai tang chuan kan dinglama kham chhordo pakhat chu chiang farang hian alanga far kung mal tro hi alo oma chumi ngeng chuan ka thuwa reilo te ka thut nu chuan tlang pangsang deuh taka thil chehlek hi ka wangmuta a chen non le chuan sathar beng phelep ani ti ka hre theita a churam sa chu nimzinga adinga alu chawalang theiani midang te chuan a phe chu an hmu ve lova alu la a chet mi alo awangin a kianga hnim nen chuan hriat ran har sia chuwang chuan ka ko hmu hlei thei hlom lova a omna vele ro chu ka ko ka ngoi renga thuturin ka hril hloma ngun takin katina ka kapta a ka silai man chu Martini Henry rifle ania ami ngong ana em ang bukin aka adik lutuk bokani ka saka chu a chebera pen zani vela hla ani anga farzung be chanin bokhup mewin katina ka kapani ka silai khudum chuan ka silai mukal na min hlia a han kiang chu engma a chetalova kami hruai te chuan lung ka kapani te an ring ruma ngoi rengin ka silai chu ka thun le a ka kana hnuai hreta hnim che hret hi ka wangmuwa sathar ke hnung lam hi alo langta a atak sapum maron to chuan nu chuan phula chuan aron lum thlata tual maya achan vevela ron lum thlak nu chuan thang buka alum luta a chuta sathar pahni lotom vereng chu azuk chil chuak ta hlau maya an hnaran han phit data an lim chhota piata a hnai dewa wangin ka silai backside ka thla ka alian zok chu ka tin wanga a tlan muan deuh vele among tama ka kapta a ate zok ve thung chu ding taka chholovin a paisa devin atlana adara tak ka han kap ve thunga a chang hian thil ti thei om po alang lo hi mi nan ti le zeu thin renga mun rem lo zeta tung chho takin sathar rok war lai jim te kha katin ania pen zan hi lai a hla le ngal ma se ka silai murit nel nol kha engmain samzai tia poina lo khak koi lo ani che kang chu ka tumna taka ka silai mu chu a han lut sia tlat mai chutia a thian te pahni azuk thon tho nu chuan sathar ma saber kha alum thlazela kan omna bul la ron lum thlen chuan a thian te pahni po chu an ron lum thleng thlave ngal deuh maya chutia sathar pathum ngot mai kan ke bul maya an ron lum thleng thlata mai chu min zui tu te chuan mak an tilu tuka an lom bok sia ari khian an ri hlut maya sakei sual chanchin po chu an hrechang to om love phur zet chuan kora an chuka sathar chu an zu zon chhota a kan ramwak chu kong ni in kan hlok pha a sa eitur kan nei ba ka khuami te chuan na satakin min rin pha ta ani tola avun lipa asa te an chanpa chuan an ti chu a so sang zela ka saka na chu pen zani mai ani to lova mel khat aya hla mi ani to a ka silai mu chuan atum avazong mu chau nilovin a saruang te chu akap tu lama aron hip let le vek ni nan soita a ka thingpui in pain kangai tharenga a hlim om hle ani chachun ei kham chuan an ho tu pa chuan mi engzan nge kama mo don ti tele khoilama kal nge ka du min ron zot ta a
kalchak tak tak anom treu to nain sathar pela ka hruai te mi pahni chau ka thlang chuak ta a anni nen chuan Sakei in mi a sena hnung ber hmun chu kan va em ta ani kan tlang rama mi cheng te hi Hindu sakho bia an ni a mi thi hal chi an ni a an chung ko mi Sakei na put bo dai poin atak sa thememo aru thememo tal po an charin an hal ve reng reng tur ani a chu wangin hemi tuma po hian meiche thi ta chung te chuan atak sabung engemo tal hon ram turin min cha lom lom ve ani kano panlai atangin sandu chuile aum je riat hi ka tum ani thina tuntuma hi chuan mit nge ya mutu te tongka ka donga ma se mita mutu te hian an hukim lo chok thin chu wangin nu ma atang hian thil om zia zong zong chu a riat chian thei zo kani a mun kan zu thlen chuan Sakei chuan kong khat chawin a pel thei ti alanga chu kormong lama tangin ani thingkung din na zona tanga pen za vela thlanga ka tla thla a chuta chuan a hniak ka muta a lungpui pahni in kara triau vai vuta alo hniak kul maya a hniak atang chuan keipui nu ani ti le awang lai pel ret to ti ka reta a kor chu ka zo chho zela thingkung atanga pen som vela hla chuan a bo na ka hmuwa meichia thingkung atanga alo chuk tur a nga na ani mai thei khanu kha adu tok sa thlama saber rania alo chuk tur kha Sakei khan a ke hnung lama dingin a ke hmalamina han man ni tur ani meichia khan thingzar banrek tia vela vuana avon nget vele ni tur ani thingtang azut na te a ler lama hna azut thlak zel na a kudhun pil la chambang te ala mu thei ani Sakei na phi thlak na la ya chuan in chaina hnu ma le thi sen tling char to te a oma chumi pialama chuan a zuan chaw puina zon thlengin thi sen far a chui zel theia alu puina ram ngo chuan a sa se a eina chu kan va muta boka tumma chuan Sakei sual hian mi hringa se poin an lu le a ke te chu a ei ngai lo fe an lo ti thina ma se chu alo ni hau lo mai ti boi tu anom lo phot chuan an ei fai vek zok alo ni hemi tuma hi chuan meiche thom no le aru them tlem kan muwa chu kan fun hota a awa pin ganjes lui pui a thlen ve ngei theinan an la hal ve don ani thingpui kan in zo in sa se na mun dang kan va tlo le a wantlang kong ral le lama mi pakhat hian ramzim te aneya chuta chuan thlama sa a thlam chu kong chak lama om mani a chupa chuan nupui aneya fa po pahni aneya au pa zok chu meichi ania kumruk mi ani ano pangjok chu mi pa ania kumlimi ani thung he an nu hian laizon u aneya nikhat chu an unau chuan an thlam chhaka chuan bong chaw an sata au pa zok chu keipui na la ta dai maya penza zet chu anau hian a uma thla mial sela ama zok chu man se atiril ru ani chung thil thleng chu khuami te chuan an lo mu phak veka penza vel mi hringa tlangpui nu chuan keipui chuan am hring man chu ada loka a tu nu chu a hroka a beidon tamaya anau zok chuan a tuar ngam tabik lova baklengin kholama aron tlan hota ani chu meiche thlabar lu tuk chuan engma reng a soi thei hau lo maya mi pui chu rang takin an pung khoma sa se chu chan an watuma ma se an ron hlo cham hole ta a an lo ho nu point thlabar lu tuk nu kha ala tong hlei thei chuang reng reng lo ani hemi thu hi min hril nu in chu nu chu a chen na ina apuan suk lai takin ka va muwa a tong thelo na chin chu thlasom le pahni alo tling to ani ama chu amit menga buai deuh ti lowa chuan mi pa ngai takania ka han bia ka keipui tha tuma lo kal kani thu ka han hril chuan a kut king ni a khom thapa ka kebula akun ta a minti zak ang reng zok le mai dik takin he keipui that tur hian ka in ti ama ka lo kal chu ani renga ma se hetiang sangal a se na nga ya non du mi alo a chen naram mel za enge mobial ni boxi chu bupol vum thur pahni zinga riau sin te hi zong don ta ila chu tiang vela harsa chu ani ome nainital khuwa ka omlai hian ti dan tu ruam man lok na chu ka nei ngei mai ka ruam man na pakhat chu ka chin to a kanon le ngai to lovang ka ruam man na dang te po kha a mun tak han thlen meu chuan man tla ka ka ruat le lo kumaun rama hian mi hring se ching kei pui hi alo la om ngai lova hei hi a hma sabber ania chu wangin mi han ron tu reng reng po an si lo ma se enge mo chuti atul box si
ti chuan chumi hnu ni thum chung chu chumi khaw chhe vel ram ngo chu ka fang ta chiam mai a chung lai vela khua te chu ka tlo in ka zot zela engma in nga na tur thu thar ka mu thei si lo mei che in chein in cheila bong cho te sa thri ni la min ron ve ma na ka tia chu tiang te po chuan sari nen te ka in chei thina ma se aso chuang me ulo ama ero chu voi ni chu min ve ve nge ya ka brem chang thei bok si lo chu tia ke pui chuan helai ram hi a chua san to ni ka hriat awang chuan pali khomi pui te ui chung chungin champawat kholama in sonzai karel ta a chu khua chu pali khua tangin mel som panga velani jingdewa ka thowa dunaga ta cho ka eya nitlak rolin champawat khua chu kalu thei ta rama henglai vela khua te hi ahim lo em maya mi reng hi khokar konga emo bazar turin emo po ni se arwal pui zelin an kal thrina dunagat kan chua san hnu chuan ka hote mi pariat ba ka midang dangin min ron fin zela champawat kan thlen dong chuan mi som thum lai kan tling to ani a thren te chu thlani kalta chu tiang boka a hu hova mi som ni lai kal to te zinga mi an nia chumi tuma an thil to te chu min hril mol hloma henglai kalkong hi tlang pang chim lama phaizol rul zela zol chung lo ka pen som nga vel oma hian kong chu akal zui maya min hril tupa chuan thlani lek kalta khan mi som ni vel tur chu champawat bazar dor turin he konga hian chhun lai vela kan kal hloma voile khata kan thlang zol atang khuan mi hring mang ang na tur rak thom kan hreta a kan zawai chuan kan tom im thap hloma chu au thom ron ngai zel chu kan ngai thla thap hloma reilo te a chuan ke pui aron lang ta hlol maya meichia sarua ka om hi aron punol nol boka meiche sam chu sir khata a wai nuang maya a ke te chu sir le lama a wai nol boka ke pui chuan a kong rek lai taka a se ko ania meichia chu ala thilova a om chum pa in cham tu atan pathian le mi ring a au chul mai lo nia kan mu pha krenga kan bulte a chuan ke pui chu a local zela au thoma re nuwa ke ni kan panlam hoi chuan kan kal le ngam ta chawani atia nangni patling som ni rual chuan engma in tilova ka hantia e khai kapu teu lo mai kan hlau em along mi a thlabar to chuan engma ti thei anei ngai lo chu lo renga Sakei Kah ti thin rimin kan chunga tuan talo po ni se meichia kha adam chuak don si lo atia a hnuwa ka hriat le dan chuan kha meichia kha champawat kho bul lokami ania a thing fom lai alo la dai ani a thing fom pui te chu kholama an tlan sia a pa hawan vapuna an kal chuak tur che chu bazar kal homi som ni tenen khan anin toka an zui ta ani an zinga mi pakhatin ti hian min hrila meichia chantura kan chu chuan mi som nga som ruklai kan nia mi then kha chuan silai po an keng ve sakei na lak tran na lai kan va thlen chuan a thom hno thler kan hmuwa chu ta tang chuan ari thei zong tiri in lui dung kan zo chota a mel khat zet kan zo chho nu chuan meiche ruang kan han chhar ta a meiche tleirol te hi alo ni nge a pial tlep lai tak chunga hian saruakin alo zal der maya athisen te alia fai vek bak chu ataksa chu alo la ei hau lova himpialin muhil satli angmai hian alo muzang thala kan zinga meichia kanom silova arwang han khoi vel po chu kan tim hle a le lam hoi chungin puanin kan tuam ta ani atia hetiang ti hi intina aleng vel sia chu wangin mi hringril ru put dan le chezia po danglam vek om reng ani champawat vela ka chet lai hi chuan kala thalai hle a thilchin sam kala hretam lova ma se sakei sual ro rel na hnuai mi hring te khosak chu arap thlakin a hre om berang ti hi ka ngai dan ani a hnu kum som thum lai hnuwa po chuan chu ngai dan chu adik zia ka hriat bel deuh ani champawat ka thlen hnu reilo te a chuan ka thlen na bangla an SDO in miron tlo te khiata he SDO hne na pek tur in hriat tir na le kha po ken tir ka ni renga ani chuan bangla dang mel engemaw zata hla in suan phei turin min rona chumi hmun chu sakei mi a se tamna lai ania atuk zing taka chuan SDO nen chuan bangla dang pan tur chuan kan chuak ta a kan thlen hnu chuan varanda chaw ka eya chuti lai chuan mi pahnih hi an lo kala
chumi bangla atanga mel soma hla a Sakei in bonga se thu min ron hrila SDO chuan Chhawnlam siamin Champawat min kirsan le ta a tlaya lo pheile in ka hnena ria atum thu min hrila kami hruai te chu kalchak tak tak an nia kong chuk deuh hlir ani boka ma dewa khua chu panzuk thleng tamaya ka thlen vele chuan bongina min hruaya chuta chuan bong no te chawlkar khat leka upa hi keite in alo se a alo einian nuan hi alo nia keite kap tur chuan hun ka nei lo ba ka phur vak lova min hruai tu te chu lawman ka pe a ka kir le ta a bangla ka va thlen chuan SDO chu alo thleng lo ti ka va hmuwa khothim hmaindar kar khat vel hun kan la nei boka chukidar chumin ko hmu vel turin ka soma ani chuan ke puisi min ko hmu a chu si chu bangla huana ta na tuilak lui nar kina a oma avel chu chirdub le leinem hian a huala chuta chuan ke pui hniak ni som vela upa hi ka hmunuala pali ko meiche se tu hniak nen chuan ain ang hau lo maya bangla ka va thlen chuan SDO chu alo thleng ve to a varanda ka thutlai chuan chumi nia ka thil ton te chu ka hril veka a thlona chu ti zo zai tha ka seng chu poimin ti pui thu soi pain ading hluaya a honna konga thui sia hon ma a that zok thu a soi le tamaya a thu soi chu mak ka tiril ru hle a chan chu voini tlong mai kha ka hena ri atum thu min hril sia wang ania aria chu ka thlahlel ran lo na in tunang zan tlai to ramral trit taka kongral trit tak mel li vel zet mai chialo pakhat le laltrin ungzet nen kala han tum tlat mai kha ani makkati ber mai chu hepa han huai sen zia tur chu kalo suang tu phak ngai lo thilani riat tur ka chel ngial po in asot sirova an ho ta powa atu zinga chuan chulai vela huan zau tak mai le thing an chin na ngo te chu ka fang vela chhun vela chuan SDO chu alo thleng le a dam taka ka han mu chu karil ru ha dam huain ka ria kan pahnih chuan kan in koma kan omna tlang hnuai dewa chuan khuwa oma alang war maya chuta tang chuan mi pakhat hi man mo deuin kan omna lampan chuan alo kala tlan le kal aron chok chho zat zata thupoimo engemaw chu aron keng ani ngei kan ringa SDO hnena chuan kalo le thuayang ti ka hrila chu pa lo chho mek lampan chuan ka tlan thlat tak mok moka min hmu vele chuan leya a thuta chota thok alo la a min biak phak vele chuan kapu local thuai ro Sakei meichia se hlim hlolani aron tia tikhan lo thureng ro ti pa in ka tlan le ta silai le amu han lak pain SDO chu thilom zia ka hril mol mola khuwa chuan min zui thlave turin ka ngen ngala zolko chu tong har sat mi ani deuh nge ni athu soi lain akala thula chu wangin ngoi renga tlan turin ka hrila khuwa kan zu thlen chuan nu nau zong zong nen min lo ngak thuap maya an zawai chuan tong theu an tuma mi pakhat hian ngoi turin alo zap mol mol hloma chu pa tak chu ka ko hranga thilom zia chu ka han zot ta thuaya ani chuan ral khat hlawak lova saso thing ding pheu lam chu a ko ka solaya son meiche som rual velin thing ro an foma an zinga pakhat nula kum som paruk vel mi chu keipuina la ta dai ani a thian te chu thlabarin anon tlan howa an ron soita ani atia an zinga atu ama chuan keipui kalna lam chu an hrelova ami se chu a kalpui nge kalpui lo ti po an hreman lo ani mi puite chu ngoi renga lo om turin ka hrila thing hun lam chu fim khur takin ka va panta a helai mun hi a fai rul maya engtin nge keipui alen te lul nen an hmu lovin na va nai thei hlom ti po riat har takani nula rak thom an riat nuwa chau keipui chu an hmuta ani nula sena hmuna chuan thisen alo tling kuawa abula chuan nula thi or chat thla ti riat thei takin thi fang dum pol fim tak tak alo om boka chumi hmuna tang chuan a hnu chu chhozal devin tlang panga akala keipui kalna chu fia takin a hmu thei zela nula lu wai thlak na la ya thisen a farzul zela lelama chuan a ke hnu na alang zui zel boka tlang pang chho mel chan ve vela chuan nula sari chu ka hmuta a tlang chip thlendona apon fen kan hmule ta a he keipui hian nula saruak apule ta chu ania tuntumero hi chu vanei thlak takin athisa ani mai po a
helai tlang tunga hian hling bon na oma chumi hling bona te chuan nula samzai chu a in tar thluah maya hemi hling bon pia hian kang thrai hmun na om le a chumi chu ka hel lain ka hnunga mi local thom ka hrele tamiau maya ka han le hoi chuan mi pakhat rifle keng hi ka hmuwa engti ziang emi ron zuya ka ti chuan kapu SDO in vazui vero min tia a thu ka hnial ngam si lova ka ron zui che ni atita a atumaru ve le sia in hnial nan hun khoral ka lawa ka in zui tir ta rama amai ro chu abut bun lai ri deuh mai chu ka hli tira thingbula ada tha a kelong in fim khur taka hnung lam veng turin ka hrilta a ki chu ke kor bul nen puan phei khok nen ka in thuama kang thai mun kan hel tura chu hel sen ani lo awangin kan pal tlang ta anuam lo kher mai kang thai mun kan kalpel hnu chuan thi sen far kan chui chu veilama ain her mia maya tlang pang o izeta a chukta a chulai chu mau le thang mun ani ya pen zavel kan chuk hnu chuan korte chep ta birzet maya kan chui lu ta chumi chu harsa deuh takin azo thlave ni tur ani lungte po arap khok nual maya chu lui kor chu pen zaruk vel lai kan zo thla a ka thian pa chu aril ruwa zam hle to maya voi enge moza chu kabana avuana trap treu chung hian sakei thom ka ria aron ti thina luimong kan thlen ma kong chan vevel tura hian lungpui to lot fit som thum don lai hi a oma ka thian pa chu ati thei to ngang lova ka ria ta wangin lungpui chunga chuan mi lo ngak turin ka hrilta a lom farhanin a han lon kai ta a lungpui chunga a thut wang to hnu chuan lungmuangin ka kalsan ta a lungpui thlang lo ka tang chuan leng kirang deuh hian a bir thla a thlanga chuan veilam atangin korthuk tak hian aron fin ve a ain fin na laia chuan tuili te deuh hi alo oma chumi tui kam keima hnai lama chuan thisen far thar lam tak ka hmuta a keipui chuan nula kha hemi hmun thleng hian aron kenga alo ei trana ka thom a hriata wangin ain son le ni ngei turani tuili lama chuan ru them te a om nuaya a hniak thuk taka chuan tuinu deuh hi alo tling tran mek boka ral khata tanga ka thil hmu enge ani ka hriat theilo a oma a hmuna ka han hmu chuan mi hring ke bunga ni ti ka hreta boka sarang ka bei to na zong zonga het tiang thil lung chi thlak hi ka tong ngai lo a ke chu a khup noi chi atang hian alo se chuma hreipuya che chum mok ang mai hian a hmuam ma chu a oma chuta tang chuan thi sen alo chuak ngiai ri le ngalani chu ke bungka en chung chuan keipui chungchang kha kalo theihil ti a ka han har chuak chu ka thi tre pani ti ka in hre chuak ta man mo takin ka silai ka lek chowa a me na ka vuan ngala ka han hoi chho chu ka malok fit som panga vela tang chuan lung thil alo tol thlar ar maya lung lian deuh chuan ka kebula tuili chu aron deng tapam maya ka silai lek chho khan mi ron zuan tur chu a thul tir nge ni ya ain herliam pa in lung thila ron rap chim nge ni po ka he theilova ko pang chu atung lutuka awa chho har dona tlan pa per kai chi ani ya korra le lama ka wa pheya tuili zuan kanin ka per nola thing tuai te hi ka han vuan phak rama kalon kai ta a asul sut nim la che trial te han mu chuan ala rei lo le ani ti a hriata apia lo kalung to lot noya chuan asa se ada lai lo na chu ka va mu le a chumi pia lama akal na chu lung khokrok mun na ni ya zaw fe mai chu tiang lung khokrok mun chu ani ya akar kara ka char le mutrau buk a oma sakol tan tomna atam lutuka a beidon thak le a nu chui po amuang lo thei lo ani chumi hlan chuan keipui chuan a mi se chu a ei pa zela voi enge moza chu a ei na hmun ka va mu zela a ei na hmun atang chuan a thisen far po a fia tolin na lang boka hei hi mi ring zali somthum paruk a se na ani to a asa ei la yan hnot boi jing viau to anga ngaya nei po a hun ta ma se tuntum ang emangor taka an chui hi ala tong lo po ani yang a thin rim na atilang tran ta a mi room khum ta chiam mai ani keipui room lo zia hrethiam zan tur chuan ka anga hi angai ani lung khogrok hmuna nimbuk le lung in cho pol na khuar khurum le
lung to lot po ol ai taka mu thei lo na nge ya hian ni sela keipui room lo om zia chu a chiang mai mani tapsak khura tanga hele khabu hi in chiar ani chuan heti laia karil ruput dan hi min suang tu pui thiam kherlawang min non beisela chuan kalokap mialanga ka thorim na chu a hlotling ve mial mai thei chuba ka henglai mi pui thlabar te phuba kalak sak don ti na ani ma se min non beise ti chu thilchak om lo ber pol ani thung aruma piangin min not kiang lovin aum na ka hnai sau zel ti a riat nu chuan arum du ta hau lova ka hnai to hle a asul sut te po ka mu zeu nain ama tak chu ka mu thei hau lo maya nila chu aliam don hnai mai sia honri zai ka rel ta a kebung te kha hindu mei chia ania a taksa them te nen hal ralatan an la du dona wangin a kebung chu na ki na la phorle turin ka phum ta a lungpui chunga ka thian pa chu min mu chuan na men lovin aloma ka thang re awang le sakei room thom te wang khan nungdama ka om aring to lova engtin tak chuan ka hodon niang mo tin na loin ngai tu mang ang man viaw ani omasin kan chuk thalam khan silai keng mizau thau tak in chom tir chu a him lo hle ni in ka ria a kan hon konga ka chom ve thunga a han tlupal chu a silai mor chuan keima lam malo tin zon reng hi lo ni in chu wangin tuma huai lo hi alo him ber zo ka ni ti ka hreta thian nei chu an ma ni ven te langai ba ka an laka in ve na langai le zel hi a poina chu ani ka thian pa phei khok da na tlang kan thlen chuan kan thu ha chola meite ka zuwa ka chet le da tur ka ngai tu a asa se hi zanina a ei zawanga naktu ka chuan helai lung chemun a hian ala om nge yanga ka ve a ka thei si lo chuan helai ram hi a chu san dona ka mule to lo mai thei chu wangin a hualila a thaber ome mi ka khom thei mial chuan ka omna tlang atang chuan kan pia ruam zau tak chu ka mu thei veka luite pakhat khothlang lam tlang pangatanga nar nein khosak lam hoina luang thla a chu chuan ruam zau pui chu alai taka atan tlanga khosak lam tlang bul thut a thlen hnuin mar lam hoina luanga aluan chuan alai chu korthuk tak chep takin asiama kamalo katlang dung chu asang chho zela asang lai tak phei chu fit sang ni don lai ani anga far thing kha deuh a to pheu ti lo chu phul deuh hlir ani ya khochak lampang pheya chuan sathar chau lo chu engma an lon thei lowang mi tam to kin luite le tlang pang cheng che tak in kar phul omna tlang chunga hian inzam chuak thei ta sela a chuk zong in sakei ka kalsan na lai kha zu thong thlata sela sakei ta na tlan chian na turem chang ber chu luimong lam kor chep tak chu ani nge yang sakei omna lai hi nok ang reng tak lung khok rok le nimbuk in pol ania adung mel chan ve ai sei awang mel chan ve vel tur hi ania huala hupur om viaw ni ma se fel taka thu ka hril thei hlom chuan kan hlo thlin thei ka be se ka hon chuan SDO chuan khuwa min lo la ngak renga thilom zia le ka thil tum dan te ka han hril vek nuin mitam to min khom saka atu dar soma sakein meichia a se na hmuna local khom turin ka ngen ngala ti chuan a thei top chu turin min tiama Champawat kholam panin min ho san ta a keipo chu kariana bangla panin tlanga ka chho ve ta a atu jing var triana ka thowa ka hote chu ka thomno tel turin ka hrila jing thing pui kan in zo chuan Champawat panakal turin ka hril hloma chuta chuan min lo ngak turin ka ti hloma keiro chu kan sapui hual tur hmun lam chu va en thli thlai le turin ka chuak ta a karuam han to dan chu aswal na ka hran lova chu wangin SDO ne na in mu kan in tiam na hmuna khan darkar khatlai ka zungak ta a sakei kol beitur chuan mi an chuak mo viau don ti ka hesa thlem chipi ta a thlem hlom lo chuan adu tok mi hring aron khom thei ngut lovang dar soma chuan SDO le midang pakhat chi an lo thlenga zoin pahnih pathum te na non thlen bel zela chundar som pahnih a rik meng chuan patling zahni le som kwa le pariat lai an tling ve ta a SDO Kah Thu a than lo ka silai siam chop eng ang po a oma piang run pu chuak sela alo hai der vekang ti alo tiam to hlomani an silai run put khom chu thil hlui da khom na museum pakhat dai khop hial ani omasin
zen le amu zong po SDO chuan a tul dan anga lo tum sak a in huam ani ome an silai mu te an thun vek nuwa chuan mipui te chu tlang dunga a ar chal lai anula pon fen ka charna lai thleng khan ka huai hloma chu ta tang chuan ra le lama far kung ro pil khop to hi ka ko mu hloma an ni ho chu mi tlang dunga chuan an in zam phei zu yanga ra le lama far thing ro bula tang chuan rumal karon vayanga karumal vayan mu vele chuan silai zong chu an met puak anga khuang le dar an vori anga bel ruak an ken zong te po chu an tiri anga an bul hnaya lung lian tha te chu an tilum bok anga na satakin an ho bok turani tu main ka thu lo chuan tlang dung chu chua san ri lo turani yang chu tianga ti dan tur ka hril dap nu chuan ra le lampan chuan ruam lai chu ka hel ta fakka SDO po chu mipui zinga ai chuan kabula chu muanom zo ka ahriata wangin kabula chuan a kalve zela SDO chu a phei khokin ano na sata wangin tlangdung kan thlen chho chuan a phei kho ka hlipa min zui zel to lo atuma chutia kan muan chan deuh chung chuan mipui ho chuan karumal vai tur kha ka thei ngir ta emoti in an mani thuin silai chu an met puaka an auta chiam mai keila chu korchep lai zu thlen nan pen za le somnga vel zet kalama bak mai sia man mo phelengin ka tlan thla ka chan na mun tur chu ka zu thleng ta rama tlang lama che thang ka ni awangin a billing a balangin ka lum lo chawani ka tlan thak pa chuan korkama mun ring dap hi ka muwa chelo te ka thu thei chuan chu tilaya chuan ka bi ruk thei ka in be seya ka thuta chota ka lo tlan thak na tlang pang chu ka hnu chona nim chumal pui thleng hi ania ka thut chuan ka lang lo ve theiang kamazon taka chuan an ron hual mek tlang chu a oma tlang dunga chuan thom chu an sa hle maya silai ri in zon deuh reng ba ka khuang ri le au thom chu an sa hle maya an sat wang lai tak chuan kamazon ding lam panga phula sakei ron zuang thla puat mai chu ka muta a pen za thum velin kan lain hlat ome thui vak lo kal nu chuan SDO khana omna far kung hnuai atangin lai phir ko ni chu rualin na met puak ta a silai ria riat vele chuan a in her thuta alo kalna lampan chuan a kir le ta a hnim buka apil rual chuan ka silai chu ka met puak ve ta a hnung lama tangin ka silai mu chuan a zui ve ta ani mipui te chuan silai ri voithum lai an riat awang chuan keipui chu thingei tur an ngaia an silai thun sa zong chu an kap ruak le ta veka thei to pin an ron ho thlale ta ani engtika nge a han se rak rong hlomang ti ngai changa ka i preng lai chuan ka veilam dewa keipui chu aron lang le ta hlol maya korte pakhat zuan ka hlenin korchep taka chuan pu chua atum tange ya ka silai chu ka han met puak le ta thuai maya keipui chu ading ta choi maya ka thelanga akalna tur lam a him talo ti riain ading chot mai ani ti karing dewa ma se fu zong ka lo fu nge ye a hnung lam lutuk dewa ka fu ani alu kun deuh le khian ron hoile ta mi ron phei mel tarun maya chuti lai tak chuan a daru mora tak mai pen som thum le ka hla ka le tak sia maya atom choi maya ma se atlutu hau lo maya a benga ti khupa a ha a chua min mel run tamaya ka silai kuwa ruak to sia ko kia ka puwa min beita sela engtin nge ka tiang o ti in ka ingai to a kartut pathum chia ka kenga karil ruin voini ba ka na hun lem chang ka mu ka ring silova a pathum na phei chu in ven nan ti mai maya keng kania a fain ka ka ruak zo to si a van neya siamin ke pui hliam chuan min beita lo chuan zoi muang in in hera lui chu akana lungchunga awak chowa tlang oi chezet ka soitak bul lama khana kalta a lungto lo zau pui mai hi oma chulam chu apan ta nu a chulung to lo bula chuan thingbuk chete hi a oma chu thingbuk omna chuan han chowa thingbuk te chu a thliak tamai maya film khur hlei thei ani tak lo awang chuan SDO chu ka han auta a asilai min ron peturin ka hrila ani la chuan min ron chan na chu a seilu tuka a thu soi ka he thei tlat lova ke ati chia hi ka he chiang theya man mo takin ka watla na asilai nen chuan ka ron tlan let le ta a
lui te ka zu thlen chuan ke pui chuan a omna thing chu chhuah sanin kalam hoin lungpial tlep to lo chunga chuan a ron pheita a kan in kara fit som ni lek chaw om to ti vela chuan silai chu ka kauta a angul bul le a komin kar chu alo thol hle maya aka masaka po khan ake to lo chu ania tuna po ake em lowang chu mo ti ril rupa chungin ke pui ang huau mai chu aka taka katina kamet puak le ta thor maya ma se aka fu loin ake bora kalo fu zok tlat mai alo chaw ve ngang ani yang abok ve taruk maya alu chu lungpial tlep mora chuan alor deuh vung nge a sakein birung na chhuah sana korpui pana alo lana tang khan a hnot tu telam kha kalo hre chang to hau lo maya khu le ke pui tia anon au thom ka riat ve le chuan ka re chuak le ta chau hlomani lungpui atang kon nu thaila I hlep dar vek teng u an han ti thom ka riat chuan mak ka ti ang reng khop maya ma se ka re sual lo tlang pang atang chuan hlep dar vek ro u tin anon au sup theu maya vanei thlak takin ke pui tluk na lungpui chu mi pui lo chuk thlak na lam kha alo ni hlawa keila chuan a thi le thi lo fianan lung te po in kala vom chin sirawa ke pui sir lungpui chunga chuan ka han kal thema ka han fiata a mi pui lamin anon pan na lam lung bang kha amam riawa asang boxia an ron lon chho mai thei lo ani ome an thinur chan chu a ria thiam thei viau chung ko tinin he ke pui ku thi an tor deuh vek wangani an zinga pathu fun deuh mel pu chuan ke pui chu a han lam huala a chempui a vilika hei ngei hi alom ka nu pui le ka fapa pahni se tu ram huai chu atia a thin hi arimin sakei chu adiriam em hian na lang bokani chupa vek chu a riam reida ma saber tu po ani ome an sahal chu voile khata are ta duak maya an ngoi deuh thua pa chupa vek chuan kapu kan thinarim ematin ni he sakei chunga hian kan thinarim tong khong to ani ma se tuna chuan kan thin rimare ta kan pu e zio nen hian min hrethiam ram ro u atita a lunga tang chuan ka uai thla a midang te po chu ka kal chhodan ka ril nu chuan an so threwa ke pui chu an la thlata a ke puin lungpui atanga ang huau chunga min ron thlir thlak lai khan aka kha engtinemo a omin ka ria a ka han en chian chuan ang hoding lam chunglam le hnuai lam alo tliak ve a chunglam chu a chan ve a abunga hnuai lam chu abula atliak thunga he wang hian ramsa se lum theilova mi ring chunga alo tuan ani mi pui chuan sakei chu a hmuna avun lip lova khuwa zon thlen an du'a thingtua yan sa ta nget takin an phuara an zon ta a nunau hovin an hmu ve lo chuan an hmel mathi thu hi an oi lo da ange an ti ani kan hon kong chu tlang pang chho zeta hian ania a har sak khop maya sakei zon tu te chu midangin an lo po chhong du boka tin sakei ba ka kan ezio kha zon ho lo ngai ve bok nen kan rilui mai ani tlang dung kan thlen chuan meiche samdum tak lingbon zinga ka hmu na kha kan va thleng le ta a chuta tang chuan sakei kan be na ruam zau pui khu riang ang mai chu ka zu thlir non le ta a ni china sakei hual tu te khan meiche lu ru kha an lo char lawa chumi le aru them tlem achung ten sakei kluk na hmuna khan an hal ral meka chumi khungiai po chu ka zuk mu theya zanria kan ei kham nu ezio bangla tuala kan din reng lai chuan khuwa tanga meicher chi ron in zui du hi ka hmuwa chung ho chuan eng thu emo hi an ron cham dual hian ka ria a darkar khat vel nuwa chuan mi ring ei tu chu ka kebula an ron zal le ta ani chuti zozai mi pui zinga chuan sakei vun li po chu har saviau maya chu wangin alu le akut ke te chu afuna kala hnut chia police duty ka siama zankua in sakei ruang chu min ven sakta a chutia sakei vun ka le lai chuan SDO le kho upa ho chuan sakei rang ai na roi buat sai an lo tuma an lo rel ve me ka chuta chuan ke chu khwal za om ni turin min lo ruat nge a ma se SDO hna chuan ka tel man don lo thu ka rila ka ai lo o turin ka ngen ngala jing khwa lo war chuan sakei ru le sa te chu mi pui chuan an lo in sema sakei ru chu thria an siama an fa te an or tir thina
chu chuan hrileng laka avenga ramsakol laka po aveng tura an ngai ani meiche kut zungtang kha Sakei in thial som lovin na lo dola chu chu nainital khua Nanda Devi Temple anti bula ka phum nge ani ki chu jing taka ka in siama Sakei vun le lu te chu ka sakura ka hlanga ka ho te ngak lovin ka kal masata a dabi dura khua ma te vathena Sakei vun lo soi sak man ka in be sei wang ani ya pali khua ka thlen chuan tong theilo nu kha han mu le ka chak deuh tlat maya ka sakor chu kalkonga ka kalsana Sakei vun nen chuan ka pan chota a an tuala chuan Sakei vun chu ka phara alu chu om ang deuh hian ka han tira naupang ho chuan hmu no man tia an ri hluta chumi thoma hria chuan meichia kha aron chuak ve ta a voile khata a au ta chul maya a pasala kova an tuala ka thil da chu lo en theu turin a au ta chul maya thasom chuang tong theilo valo to nilikal ta a ke ngei po min be theilo tu kha tuna chuan a tong le ta zat mai naupang ho la chuan an nu chutia lo tong thei ta mai chu mak an ti ve nga niang ka ho chungin an lo thlir loma chunu chuan thingpui min luma ka inzo thleng chuan ka chol ve ta a ka chol chung chuan pali khopa ho chu an ron pung khom tap tapa Sakei sual ka be dan ti chu ka hril loma ngai no man ti mel hle a ti chuan lim takin pali khuwa mi te chu ka kal santa ani nainitala chuan LG in wantlang in khom na SDO chu lai phir pe a ka Sakei be na min zui tu po kha chemten al faram mai hi a pe bokani chu chu Huai sen lo man te an ni an thla te tu chuan thlenga ro thila an lavon that tur ani yang chu